Awle hei ih Pu Biakthuama tawnhriat ngaihnawm tak tak a nei a, chu chu ka kawm chak riau mai a hei kan kawm dawn a uluk deuhin min lo ngaihthlak sak ula in lo ngaithla chhuak hram ula a ngaihnawm dawn a ni. Aw, ama kum te hi kan zawt hmasa ang a, tunah hian kum engzat nge maw i nih tawh le Pu Biakthuam? Kum 70 pakua ka inti a, sawmriatna kan kai kan kai tan chu a ni. E, i kum chu tam a mahse nangmah chu i la tha khawp mai. Ka ti man le. Aw le, han inzawt nghal deuh mawp mawp ila, e. I ram riahna sakei inbar a khaih kha a danglam em mai a kha kha kan zawt chak che kha kha in han sawi dawn em mawn le ngaihthlak a chak awm riau mai. Kha kha maw? Aw. Nia. Sakei bar a khaih chu ka ni ve ta mai chu ania. Aw aw. Buhseng ram riahna thlamah ka riak a. Aw. Mual khangah khuan a vawt lutuk a, a pawl buk sa ve leh mai la tha. Pawl buk ah lo chuan a vawt lutuk dawn ka tia, pawl buk ka sa a, ka sak zawh hnu ah chuan pawl buk ah ka mu a, zan khat chu. Khawvar dawn lam khawping chah hma si khawthim vang lai tak hian thawm ka hre ta. Chu chu eng thawm nge ka tia khan inbeng kanga kan ngaithla a, sapui rim kha a nam huam huam mai bawk sia. E, sake a ni phawt mai. Ka tia kan ngaithla chiang zel a, a ha hi a thial ri rut rut mai a, a kua hi ri ruih ruih mai bawk sia, a ril a tang hmel sia ka hlau khawp a, mahse tih ngaihna a awm hek lo, khua thim bawk sia, a awmna lai chiah ka hre lo a, ka buk kawngka bul chu niin ka hria. Silai kan khawih dawn a, ka buk ralah khan Pu Chalmawia lo riak bawk sia. Hmu si lo a kah kha Pu Chalmawia tih palh ka hlau bawk sia. Chuvang chuan ka kap ngam ta lo va. Mahse awmpui reng kha ka chak bawk si lo a, engtin nge ka ti ang aw tih kha ka ngaihtuah a. Bar a khaina tha ber ang a tih kha ka ngaihtuah chhuak a, ka tho them them a, pawl buk chu lei chhuat a nia, thawm pawh ka dim thei a, dim te in ka va kal a, pawl buk kawngkhar kha ka va beng a. Kha leh ka va tia, a lo hlau khawp mai a, phu nasa ve aniang, ka buh lak lo ah khan a lum ta hawl hawl mai, buh pawh kha delh chin vek a, chuan a tlan kha vawi hnih vel hi chu thawm ka hria, kan au zui leh nghal a, a reh ta vang vang mai a, chuan. Khua chu a lo var chhunzawm ta, a hnu hma vel kan en a, a lo tlan chhe nasa khawp mai a, ka ripa man phung a lo ah khan a buh lak lo ah khan a tlan thla vak mai a, ka ripa bulah khan kan sawi a, khua lo var chian hnu deuh ah khan a awi lo va, mahse. I lo a tlan thlakna ka en mai loh ka tia, an lo a tlan thlakna te an en ta, a awi ve ta. A nih chu, sakei te hi han bar a khaih hian an phu ngai lo te hi ti rawk a, a lo ni miah lo a nih chu. Bakah A ril a ṭam, a kua ri rum rum, a ha te a ṭhial i tia. Bar a khaih lo la kha tikhan tuar ngawt ula chu Pu Chalmawi emaw nangmah maw kha a rawn seh mai cheu ngem aw te ka ti ang aw. A in bar a khaih hlauh chu. A tha hle nih chu. A che sual ve khawp mai. A hlauh pawh hlau ve niin ka hria. A hlau a nih chu. Barakhaih zawng a lo hlau hle nih chu. E ngaihnawm khawp mai. Englo thil pakhat Hriangtlanga rama aw chalfilh ram a ni ber ang chu. Khata i vahrit kah chiam tum khang te kha ngaih han ngaithla leh ila ngaihthlak chak awm riau mai. Nia, sawi Hriangtlang piah bazar kham lamah sawn Mualzen an tih ah hi an tih hi a awm a. Chutah chuan vahrit hi tam khawp mai a tlai khat vahrit pena ka kal kha an riak tur kha ka va nang fuh a an hram sup sup mai thingah khan an hmu kai teuh mai tam deuh mai kha nia kap thla teuh ang ka tia a chhak ber atangin an riahna thing kha ka thelh a ka chhinchhiah zel a a thlang ber atangin ka kap tan ang ka tia a thlang ber atangin kan kap tan a. Khan ka kah vawi khatna khan eng tho ber mah ni hi ka hria. Kan kah leh khan an tla tawp zel a, kan kah leh khan a rawn hram leh tuar thin a, vawi li ka kah hnu phei kha chuan a vin ta deuh khawp mai a. A vawi ngahna phei kha chuan vin tak a ni tawh a, sapui bawk niin ka hria. Keimah chauh ka ni sia, ka lu hi hit deuh ving ving hian ka hria, ka hlau deuh a nia. Ka kah hnuhnun kha ka chhar ngam ta lo a ni. A hlauhawm bawk alawm sakei hi chu. A mi uap thin a em mai a, kan lo inhrilh thin dan ni se a hlauhawm zawng hi nia, tin a hlauhawm reng reng a, mi tih duh phei chuan maw thil hlauhawm kha a ni hrim hrim a. Chuan va hrit kha ka ui bawk sia. Han chhar loh kha ka kah thlak tho a nia. Zingah ka va kal leh teng ka tia, zing khawvang chungah ka va zawng leh a, pakhat chu ka va chhar leh a, a dang pawh kha an lo la awm nual a, a bul hnaiah khan sapui khan saza hi a lo seh a lo nia chu chuan. Ka silai ri kha a lo ngai thei vak lo ania min rawn hrawk ve a niin ka hria. A nih dawn chu sa hetiang engawng seh lai hi chuan midang thil dang hi ngai thei lo a hi an ti em a maw a nih ngei dawn chu. Aw, ngaihnawm thin khawp mai a. A hei, kawng bul hnai a nia, in sa te an awm a, motor te tlan a, thawm ri va dang a tam khawp mai a, inthlahrun awm khawp a, mahse min lo ngaihthlak chhuah sak hrang ula, hei thenawmah an ri bur bur a, inkawmna hun te hi remchan hun te inang lo a, a vang duh si a, aw chu chu kan sawi leh kar tla lawk a nih chu, a chu lo chu. Eh, in khawi lo kalna nge ni? Savawm ina a rawn beih deuh cheu kha, kha pawh kha ngaihthlak a hman chak awm hle ve. Ni maw? Umm. Buh kan chhek a, lam lian kan zawh a, lam lian lo ah te pawh kan kal tho a, lam lian kan kal lai khan kawng thlang atang hian Savawm hi kawng rawn kang a tum a niang chu. A lo chhuahna tur tak ka ding kha a huk vak a, mi se rawn tum ta. Naupang ka kai sia, huk ring a ropui bawk sia, ka kaiza hi rawn dip thelh zuau zuam a kawng zawlah. A rawn tlan chhuak a, kei ka zuang bawk a, naupang kha seh ka hlau bawk sia, ka savawm awm lohna lam hlirah khan ka phih leng a. a tap tuar tuar mai sia ka nau lah kha. Tikhan min seh fuh ta lo va, tlemin kan tawlh hrang deuh a, kawng sirah chuan a lut thla a, kawng lama rawn hawi tho a, a ang sen huam mai a, silai kan nei bawk si lo, chem ka keng bawk si lo, tih ngaihna kha a awm lo va. Kan vawm ange ka ti a, kan vawm a, a haw khawp mai a lo chhuak leh a, chuan kan thawm ri kha ka pan hla deuh atangin a rawn hria a, lo tlan a, mi rawn chhan tum khan A lo thleng a, min lo seh lem lo a, savawm pawh chu a la awm hnai khawp. Ka pa khan kan vawm ange a ti leh a, vawm suh, vawm a duh lo khawp mai ka tih pawhin an vawm lui tal a, a lo chhuak chho leh deuh tho a, kawngkhar rawn thleng leh ṭep a. A huk hum hum mai sia chutichuan min seh loh chuan kan tum tla ta amah pawh a savawm pawh kha tlem tlem in a insa seng a min tlan chhiat san ta seh loh chuan kan tum tla ta lo a lo. A mak hle mai a seh lo cheu chu. Ah chutia lunga han vawm leh phei chuan engtin nge min vawm ngam ka tia keini te chu a tir atang khan ni se a building a balangin kan tlan chhe vak mai ka ring a in huai reng reng a huai deuh chu ah ram sa te pawhin an hre ve ang tia lawm ah ngaihnawm leh thin mang e aw tlang sa tlang sam bul hi ka tum leh nghal a ka zuanna ka ke kha thi deuh sum bawk se maw a la awm khawp mai kan kan hneh dawn lo tih kha hriat chhia aw savawm pawlh tak a ni lo zawk em mawn aw ka ti rum rum mai chutia vawi hnih in han vawm tawh hnu pawh la rawn seh si lo cheu lai kha maw a mak khawp mai enge maw Pathian in min veng a nia nia Pathian venna a nih dawn chu umm. A ngaihnawm thin mang e aw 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 thil pakhat eh eng nge ni sakei thawm nge thla tap ang deuh nge ni inhriat kha khang te kha ngaihthlak ava chak awm zel ve. Kha kha nia eng nge mawni chuan naupang kan la nia. Nulalsawmin thingphurhna min hruai a, Saitual khawmawm lamah Haipui lui kam deuhah khuan thing kha a phur a, ani pawh khan Naupang hruai kha nuam a ti ve ania. Min hruai a naupang pahnih kan nia. Chuan thing kan pawm kan pawm zo tep tawh. A phurh tur kha a ngah tep tawh a. An tap ta huai huai hian kan hria. E khai mitthi an awm em mani le kan tia. Hawng vat ang, mitthi an awm a niang a ti a, kan hawng ta khua kan thlen dawn chuan mi kan hmu a, mitthi an awm em mi kan tia awm lo an ti bawk sia. Kha kha kan piah deuhah khan sakei chuan bawng a seh e, chuan ti tho a, a sakei thawm nge kan ngaihthlak ah chuan mihring tap chiah niin kan hre bawk sia, kha kha enge ni ta ang tih tun hnu thleng hian ka ngaihtuah chhuak zo lo. A nih chu a sakei pawh chu a awm tho vang a tun hma te kha chuanin khaw chhung thaw thaw te pawh rawn kal thin kha sakei chu maw aw tin thla tap pawh chu ni thei tho bawk a khalaiah khan in hre kawp te pawh a niang a maw a aw a ngaihnawm mang e thin a dah a hlauhawm dawn hle in ka hria chu pawh chu a umm tin. Kan hriat leh chak deuh chu ahh eng nge hriang hriang tlang ram chalhil ram tho a. Mai awna luia nu ho lo ti thlabar tu kha min insawi leh dawn mawn le, ngaihthlak chak awm kha pawh kha. Nia, nu ho kha tui an chawi ia hmai awna luia hmai awna tui kha an chawi. Nau tap kan hria, an chiah an hlau ang reng a rawn tawlawp hlup mai a. Khawiah amah nau tap a awm dawn em a ni le ka chiah. Zuk ngaithla ve la ni mai an ti a. Ka zuk fiah ve ta. An rawn tlan chhia mi? Aw, an rawn tlan hawng an hlau khawp mai a. Ka zuk thlen chuan thil dang chu a lo ni vak lo va. Va hluk khur inchhaih vel kha nau tap ang deuh deuh hian an lo tih kha a lo nia. Va hluk chu hei hi a lo nih dawn hi nau tap an tih chu ka ti ta ka hawn san leh ta mai a. Nu ho pawh chu a hlau reng reng chu Va luk mai mai lo ang te kan ti liam vel mai mai bawk ang. A, va hluk phur thawm hi a ram vak thin dawi deuh te phei hi chuanin an tlan chhe ve fo an tia hei pasal tha thenkhat te phei chuan a a va hluk phur hlau a tlan chhe mai mai lo ang te pawhin inti ve a, a awmna hmun a ram hnuai a zir khan La awm deuh khan a hriat theih dawn kha a ni ve ta maw? Aw, sawng lai saw a la ngaw tha nasa mai sia maw? Aw. Hriang tlanga kan va awm te chuan ngawpui ngaw dur khum kha a nia. Aw, nia. A a hlauhawm khawp ang, an dem awm ka ti chuang lo. Hmeichhe rual tan phei chuan an hlauh kha awm a ni. Hluah hluah a na. Aw. Mipa pawh Hlau kan awm ang, fiah ngam lo kan awm nualin ka ring. Ka huai vang ni lovin maw? Aw, an ngam vak lo ang, nang chu i huai ve lawm. A, thil pakhat kan zawt lawk chengah i sa hi engzat nge i kah ve ta aw, sa kan han tih ang chin deuh ho a hi. A, ka kap tam lo. Ke pali lei sa hi ka ei ve thei lo va. Aw. Chhungten an duh alawm ka tia ke pali nei lam hi chu ka kap tam vak lo pali panga a sawm bawr vel te chu ka kap ve mahna. A nih chu aw a te lampang a hei ram a vahrit tih lam te hi eng nge? Aw heng vahrit vel te chu ka kap tam ve khawp mai. Sahuak ti te hi kap tawh em? Sahuak chiah hi chu ka la kap lo a. Vahrit vel hi chu Saitual ah hian kap tam ber pawl ka nih ka inring a, ka kap tam khawp mai. Engzat vel nge i kah i ring? Zahnih chung lam deuh chu a nih ka ring. Tam bawk a nih chu. A kah ka kah ngawt chu. A awk vel hi chuan ka awk nual bawk a maw? A nih chu umm i kap tam khawp mai a Saitual vel hi chu tihah chuanin i ramsa tamna hi a ni lo ve hrim hrim a chuti taka a khawi khua maw nia pasal tha te a sang do ka kap zariat zali zahnih tih vel ka kap an tih ang kha chu khang ho pawh kha rawn awm se Saitual ramah hi chuan an kap teuh bik lo maithei ni tawh kap teuh bik lo va mahse Vahrit ramar vel hi chu tam ve Saitual velah hi chuan maw? Aw a a nih chu i kap tam hle mai thawk a na aw englo kha in nghafuan han veng in nghafuan man in han rep vel sakei in a rawn chuhpui cheu kha kha vel kha ngaihthlak a va chak awm leh ve an sawi leh dawn mi ang. Kha kha nia min chuhpui vak pawh a ni hrih lo va mahse kan sangha rep rim kha chu a rawn chhui chu ni berin kan hria thianpa kap dawl a nen kan nia. Pu Kap dawl a nen. Khua a thim dawn tawh tih khan buk kha kan nei ho khawp a. Buk chhe te kha kan nei a, a buk hnung lam kha hnim. Pumphir hmun kha a nia. Tikhan a lo kal a, khua a thim dawn, a khua a thim tawh, a thim chhulh tawh. Chaw kan ei a buk tualah khan a rawn kal zel sia kan en na tikhan a rawn nghing zawt zawt mai. Min rawn pawh tak ngial dawnin kan hriat kan hlau a. Kan tlan kan tho rual thut a, tui bawl kha kan thleng phei rawih mai a, a ka vawm ang kan tia kan vawm a, kan vawm fuh nge fuh lo pawh ka hre lo, rawl kha rawn nei thut a, mahse a thawk kan hre leh tawh lo a, ka thianpa kha lo a hlau ta sia a riah kha duh tawh lo a, mau mau hring hi sat vak ila rawh puak vak ila a lo kal tawh lo a ka tia kan tia kan rawh puak dum dum mai a. Mahse, chu a thawm phei chu kan hre tawh lo, thianpa kha mu duh tawh hek lo. Hmun dangah kan sangha rek te chu kan lawk a, lui hnar lamah kan chho a, lui hnar lama kan chhoh khan tui tak kan kal tawh a. Sapui hnu ka hmu tih leh kal leh ngam tawh bawk si lo. Mi thlam riahna kha kan zawng a, thlam pakhat kha kan hmu fuh ta hlauh a, tah chuan kan mu ta. A lo muhil ve ngam si lo a, kei ka mut a chhuak bawk sia, ka muhil hlek hlek a khua var chuan min lo veng tlai var kha a lo ni mai a. A veng che ni ringawt mai ni maw? Nia. Nang hahdam daih ni lo muhil siai siai si a. Sangha huan kha Ka ui bawk sia, i zuk la leng khua var eng tawh lo phei ka ti a. Kan kal thla leh ta Darkhuang lui chhuak a nia kan ve ta chu. Kan thlen dawnah khan mau kha ri leh ta thawp mai a. Kal leh duh tawh bawk si lo. Lo awm rawh. Ka tin a awm duh bawk si lo a, kan pahnih chuan zanga tam vak lo chu kan zuk la leh ta. Kan riak leh ngam ta lo va, kan tal ho ta mai mai lo. A, ngam loh pawh kha awm. Hetia in lum a sawi nen hian a in ang lo a, keini ang te chu reserve ah pawh khuan han kal ila dai hnaiah an reh deuh chuan kan khuh har mai a nia. Nangni hun lai kha tiang te kha chu khang hun lai te chu rei tawh rapthlak si a, ah engmah hre lo mai la, hlau deuh der der a awmna tur kha a ni ta hrim hrim mai a maw? Nia, tunlai ang hian lui dum pawh A la aw lem lo ei ti teh tumah kal tur an la awm vak lo. A la rak vak dawn lo. A la rak vak lo. A riak a te kha kan riak nawlh a ni mai a maw? A ti thang lo phei chuan kal enah pawh an en vak chuang lo a. Nangni hi inhuaisen tha hi ni deuh reng reng ka hria. I nu pawh kha i nu pawh kha maw? Mi sawi dan ka hriat chuan i nu kha khawi laiah mah hian mahni riah ngam loh nan ei miah lo an ti a, a dik hmel em kha ka. Dik e, tuivawl kama lo kan neih pawhin ka cham thin a kei kha. Ka nin tawh deuh a ring a, min rawn riah chawk chawlhni chamin. A mak khawp mai mai chhia leh nghal maw tiang kha in ni tlat a thil kan hlau a te in han tia tikhan in han tia ah in han sawi danah pawh hlau ang deuh ten in han awm tak na ah hlau tak tak chu in nih hmel lo e in huai em mai umm. Kan hlau hlau ve tho a mahse thil min rawn ti chiah nih lem loh chuan kan tlan chhe ka tlan chhe bik lem lo a ni. Ah nge inhuai a ni e aw inhuai zarah thungaih nawm deuh mai. Ngaihthlak tur tikhan kan han nei thei a, a lawmawm hle a ni. A nih leh Hmundo ram, Hmundo panga i savawm tawn dan kha a rap thlak riau mai a, a hlauhawm hmel riau mai a, kha kha in sawi leh dawn mawn le? Nia, Hmundo panga kuan ka ram chhuak a, Fah rah tlak hun lai hi nia savawm kha ka hmu a, fah rah bawr khat hi a chhaih a chen a mu zang thal rual rual mai a mut lai kha chuan ka kap duh lo a, a thawh hunah ka kap ang ka ti a. Englai nge rawn thawh ka hma bulah khan rawn ding ta to mai a, a inti puk chhur mai maw? E, ka hlau ang reng chiat, ka silai chu kan hmet a, a lo puak thei reng reng si lo. Tikhan kan in en reng mai a. Engtikah nge min seh ang aw ka tia mit khat miah loin ka en a, ka chem kha ka hmachhuan ringawt mai a, min zuan hun hunah ka sat ang ka tia ka chem kha ka vuan a, ka hawisawn ngam miah lo a, A savawm pawh chu a maimi chhing deuh ang duar duar a, tikhan ka hlau bawk sia mahse chess chuan ka tlan chhiat chuan min ti zui dawnin ka hre bawk sia. Ka tlan chhe duh lo a, a maimi chhing suar suar a, a chik hmur a, tlan let daih mai a, a hlau mi hlau khawp a chu chuan. Hrawk zui ve deuh a, kan au zui deuh bawk a, ek te kha cheh phen phum mai maw? A va mak ve. Mi tlan chhiat san ta daih mai khan lawm khawp a, min seh turah ka ngai tawh a kha pawh kha, mahse Pathianin min la hum zel a nih hi. E khai, A chiang ka ti. I huai tih kha a chiang ka ti. Savawm khan i mitmeng leh i hmel i che zia vel maw? An en khan a ngam ngang lo che nih chu. Huaisen an hai lo an tih kha a a finfiahna tha tak niin ka hria. Keini ang te nen chuan han in en ve min bei mai ang. Ka ring in tan chhe lo hrim hrim pawh ka mak a. Sah tuma ka tia lo bei ve sat vawm ding puk a kan ngaihtuah kan mitthla a hlauhawm dawn e eng thisen hi nge maw in put bik aw ka ti a ni. Kan tawng a kan tawng ve mai mai chu a nih hi. Savawm ram te hian hlau lo tu chu a hai miah lo an tih kha a dik a nih chu. Awle khati chin kha ni phawt sela tun tum atan chuan ni dangah kan la inkawm leh zel ang a. Tikhan min lo ngaihthlak sak a, min lo subscribe a, min lo share a, min lo like tur khan kan ngen cheu a. Hei youtube channel hi channel hi Thla hnih pawh ka la ti lo va, hei kan ti ve a, mipui te rinchhanin ah min lo hlut pui loh chuan nangmahni tel lo chuan ah kal thui theih dawn lo a ni. Chuvangin in mi duhsakna kan dilin kan rawn ngen leh mawlh mawlh a che u.